Lal Isua fakin awm rawh se. Amen. Lei zaninah kan General PYD Conference vawi 44na a tawp zan kan lo thleng ta reng mai a, a lunglen thlak dawn hle in ka hria a. Kan chairman in a seng deuh khan kan General PYD Conference hi tel thei lo mai awm mange aw tih te ka ngaihtuah a. Mahse hei Pathianin inzinga tel ve theihna hun remchang tha min siam sak a. Hei khawvel a kal zel a, hun leh ni te in her zel a, tun tum hi Active Ministry ka awm chhunga General PYD Conference Ka tel ve na hnuhnung pawh a ni mai thei a, Lalpa thu thu a ni a. Tiang chuan hetiang hun tha tak mai Lalpan min rawn siam sak hi a lawmawm ka ti a. Hei kan General PYD hruaitute Pathian mi hman tak tak President, Secretary leh Treasurer te kan nei a. An kaihhruaina hnuaiah North East India Pentecostal thalaite Nasa takin hma kan sawna thil thar tam tak kan hmu a. North East India piah lamah India unit te nena kan thawh ho na kawngah te pawh chi hrang hrangin hma an la a. Hei kan thalai rual te, South India lamah te intir chhuakin tin thil dang dangah hei hmalakna kawng tam tak an nei a. Chunga an hun chhung an hmalakna te hi a chhuan a awm ka ti a. Tin, chumi piah lamah chuan hei an kaihhruaina ah hmasawnna thil tam tak hmuh tur a awm a. Chumi thawhpui tur chuan District lama PYD hruaitu te bial leh tual chhung atang thlengin thawhhona leh inpumkhatna tha tak nen Pentecost thalai ten he ramah hian rawn kan bawl ho va, Lalpan a mite min theihnghilh lo tih a chiang hle in ka hria a ni. Tichuan, hei zaninah kan hun tawp zan kan lo thleng a, lawm chu sawi tur thuma hruai han sawi duh pawh ka ngah mai. Mahse, tha lampang chu ka sawi teuh lo vang a, min lo dawngtute, Khawzawl khua leh a district ang pawhin han sawi ta ila Khawzawl district te pawh ti ta ila hei district capital thar a ni a, a lawmawmin ka hria a, min dawngtute bial mipui leh khawtlang ten min dawng hneh hle mai a, a lawmawm ka ti a. An chungah lawmthu UPC North East India aiawh pawhin ka sawi a ni. Tin hei kan thenawm lawkah biakin a awm a, keini thlarau lam hla nen hriat thei leh hriat thei lo nen kan thawm a na viau mai a, kan bula biakin te tan pawh a hreu mai thei. Amaherawhchu chu dawh thei takin heng khawtlang leh kohhran hrang hrang ten min lo dawlna chungchangah hian lawmthu ka sawi a ni. Tichuan, thawkrim tak tak tam takin a awm a, kan sawi vek seng lo vanga, hei naktuk lawkah an inthen darh leh dawn a ni a, chak leh tlang chim leh hmarah kan awmna hmun theuhah thahnem ngai taka Lalpa hna thawk chhunzawm zel turin ka ngen cheu a, Pentecost thalai te hi kan hma lawk ah kan Kohhran hruaitu tur te, hruai mektu te leh Kohhran in a hmachuan te in ni tih hi theihnghilh hauh lo turin ka ngen cheu a ni. Pentecost Kohhran te hi Kohhran ram pakhat Kohhran, India ram chhung Kohhran mai kan ni lova, North East India kan tih Bengal, West Bengal leh Sikkim leh a chak lam state, Pakua ho te hi North East kan tih hian, North East India kan tih hian a huam na a. Heti lai Kohhran ringawt ti kan ni lova he Kohhran hi September thla khan UPC International General Conference an nei zo chauh va. Chuta report a lan dan chuan tunah hian UPC hi nuai 55 vel awmin khawvel sorkar hrang hrang nation 99 ah kan inzar parh mek a ni. UPC din lohna ram hi. Ram 11 emaw chauh a awm tawh a. Chutianga khawvel ram ni tla seng lovah he Pentecost Kohhran te in zar pharh a, lo haw tawh rawh a tih nghak a, Lalpa lo kal len a nghak. A tam thei ang ber Krista hnena sengkhawm tura in pumkhat a intel khawm. Lalpa Kohhran mi thianghlim te kan ni tih hi hria ila, North East India mite chauh hi kan ni lova, Kan Mother Church te America leh khawvel ram dang dangah Pentecost thalai te nunzia te kei pawh Pathian leh Kohhran te avangin chhak leh thlangah te ka kal kual thin a. Ram hrang hranga Pentecost thalai te nun ka hmuh hian an thlarau nunzia leh an thlarau chanzia te ka awt em em thin. America ah International Conference hmangin ka kal zauh zauh thin a, kan thalaite inserh thianghlimna leh incheina ah te, ei leh in leh an taksa an cheimawi danah te entawn tlak a tling a, an thlarau nunzia te, an thlarau chanzia te, zaipawl te leh solo te an han beih pawhin khawmpui lianah Thlarau mite thlarau nun chawk chawk tho turin an thlarau lam an kaw chhung a naute chawk che turin nasa takin an bei a, zaipawl ten thei lo chung chung pawhin mi thlarau nun khul chhuak turin thlarauin a khawih hle chung pawhin mite thlarau nun khawih chhuak turin an zai ngar ngar mai a. An in control a, laihlawm a tal ve duh mah selangin miten an zai atanga thlarau lam harhna an rawn chan tawh chuan khang mite nun kha pe turin an insum a thei tawpin an bei thin. An che zia ah thil hmuhnawm tam tak a awm thin a ni. Khawchhak ram ka kalna ah pawh heng Malaysia te, Singapore lamah te pawh thalai ho tih khawmna ka tel zauh zauh tawh thin a. Chungah te pawh chuan kan thlarau chan ziang tak tak kha ka hmu teuh mai. Keimahni ang hmel pu ho tam tak an awm a khing a, ka tlawh hnuhnun Australia nikum hmasa lo ka ka zuk tlawh te pawh kan thalai te ho kan inkhawm pui a, Pathian faka an chawimawina te an zinga tel a nuam khawp mai. Chutiang chuan He Kohhran hi chu Lalpa pakhat, Rina hmun pakhat, baptisma pakhat chang te kan nih avangin thlarau lamah kan inzawm a, kan thlarau chanzia leh kan nunphung pawh hi inang tlangpui a ni. Mara chu kan mamawh notice in e kan mamawh chu thianghlimna nunphungah leh ei leh in leh chetzia ah pawh thianghlimna ah hian international standard a kan kal ve ngaiin ka hria. PYD, Khawvel ram danga Pentecost tha lai te kan umna tur atana ka thahnem ngaihna ber chu thlarau chan zia ah leh thianghlimna ah hian a ni. Chutiang tur chuan tan ila leh zual teng u khai. He kan inkhawmpui hian rah tha chu a rawh se tih te hi kan sawi hmasa deuh a ni. Tanlana tur tam tak kan nei ka thahnem ngaihna. Ei bar zawnna kawngah te, zirna leh thiamna kawngah leh ram rawngbawlna kawngah te thil dang dang sawi dawn ila kha lampang kha kan thupui sawi tur tel miah lo hian thui tak a darkar a darkar sawi tur ka nei. Amaherawhchu kha lam kha erawh chuti khan ka duh tawk anga kan thupui a tha hle mai a tun tumah hei kan hotu ten thupui an rawn than chuah i pian ramah haw leh rawh tih hi. Thupuiin an then sawm a, ti hrang hrangin rinawmna ah tih te thlarau thianghlim ah tuthlung ah a ti hrang hrangin kan ngaithla tawh a. Zanin erawh chuan zau taka sawina tur atana hei kan hotu ten thupui min han siam sak a, i pianna ramah haw leh rawh tih ngawt kha a nia ka duh zawng zawngin ka rawn wind up dawn a ni kan thupui sawi tawh te kha. A zavai mai khan a a ei a kham awm lovin ka hria a, an kham lo tlang sia kan thuhriltu te lah khan eh thlarau lamah pawh a hetianga kan tih vak loh chuan kan khawmpui hi a hlawhtling lo a, han che vak mai langin a thlarau lam nen hriat theih leh hriat theih loh nena kan tih vak hian a fel ber UPC chu kan buai nuai lo chuan kan fel thei lo. Heti kan buai loh chuan a buai dan chi dangin kan buai a, a tha lo. Thlarauah hian buai chiam mai langin Tichuan kan fel mai a ni. Chuvangin a rau tul tul kha chu lo tul zel ula, in tul ang ang khan kei pawh ka tul ang angin he lam atangin ka rawn tul phei veng a, tul leh tul kan han in tawng khawm ang a, a fel duak mai dawn a ni. Le kan thupui sawi tur lamah kal nghal mai la tha awm e. Genesis bung 31, chang thum thu leh chang 13 thu hi ei lo ngaithla phawt teh ang. Bible ziak hmun thum atangin kei pawh thu han chhiar ka duh a. Genesis bung 31 chang thum leh 13 bakah Hebrai bung 11 chang 22 leh Philippi khuami te nena Paul leh ka thawn bung thum chang 20 te kan chhiar ang a, chung hmang chuan Pathian thuchah sawi kan tum dawn a ni. Lei lo ngaithla ang u. Genesis bung 31 chang thumah Ten Lalpa chuan Jakopa hnenah, I thlahtute ramah leh i laichin te hnenah haw leh tawh rawh. I hnenah ka awm zel dawn a nia, a ti a. I thlahtute ramah leh i laichin te hnenah haw leh tawh rawh. Chutichuan i hnena ka awm zel dawn nia ti a nih chu. Lalpa hnena awm zel theihna tur chuan haw leh tawh rawh tih kha a nih chu. Tin, chang 30 leh aw chang 13 ah a chanve ah khan a tawp lamah khan tunah tho la, he ram ata hi chhuak la, i pianna ramah chuan haw leh tawh rawh a ti a, a ti a. Hebrai bung 11 chang 22 thu kha i lo ngaithla leh ang. Hebrai bung 11 chang 22 Rinnain Josefa chuan a thiah lo hnaih khan Israel thla te chhuah tur thu a sawi a, a rut te kawng thu ah thu a pe bawk a. Josefa chuan a thiah lo hnaih khan Israel thla te chhuah tur thu a sawi a, a ruh te kawng thu ah thu a pe, a ruh te kawng thu ah thu a pe tih kha lo chhinchhiah leh ila. Filipe bung thum chang 20 thu hi lo ngaithla leh teh ang. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghak lel takin kan thlir a ni. Keini zawng van khua leh tui kan ni. Kan chena chu khawvel ni mahsela van khua leh tui kan ni. Lal Isua fakin awm rawh se. Van khua leh tui kan ni a, van atanga min chhandamtu Lalpa Isua Krista lo kal tur chu nghak lel takin kan thlir reng a ni. Pathian hnenah malsawm a dian lo tawngtai hmasa phawt teh ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i kaihruaina hnuaiah hei General PYD Conference vawi 44 na chu tluang takin kan han hmang ta a. A tantir zan atanga tun hun thleng hian i Thlarau Thianghlim hruaina leh awmpuina hnuaiah hun kan hmang. Nia kan hriat avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. I mi hruaina zawng zawngah Lalpa lawmna tur hlir mai a ni. Kan hun bul tantir atanga kan inhlan ate nangin i hria a. Kan inkhawmpui hun chhungin boruak tha lo leh thil tha lo lakah te min hum im a. A tawp zan thleng mai a Thlarau Thianghlim min chen chilh avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan rawngbawltu apiang te pawh Thlarauin nangin hriak i thih a. Lalpa item neitu apiang te pawhin i hriak tihna hnuaiah rawng an bawl nia kan hriat avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan chunga thil tih zawng zawngah leh i thatna avangin lawmthu kan hrilh a che. Ente hei hun tawp berah kei rawngbawltu chak lo tak pawh i chu cha sawi turin i hma hi ka lo ding chhuak leh ta e. Lalpa i thu te hi a nung a, khan daihriam tawn eng ang ai pawhin a hriam zawk a, nunna thlarau ruhtua leh thlingphel hrang khawpin a chhun thei tiin Bible thianghlim chuan min hrilh a. Chu thunung ropui tak mai sawi chhuak tur chuan i hma hei kei rawngbawltu chak lo tak hi ka lo ding leh ta. Lalpa ka taksa lei nun a tlawm tak ki i thu cha sawi tlak turin min ti thianghlim la ka hmui phuan a te min phelh sak la. I thu kan sawi tur te thlarau in hriak thar min tih sak leh la. I hnen a lo haw tlak turin kan za hian min buatsaih thar theuh ang che. I thu kan sawi tur hmangin kan za thlarau nun hi nangin min chawi kang leh ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tikhan kan sawi mawp mawp mai nga tha awm e. Kan Bible han chhiarah khan Jakoba chu a u Esau ral hlava a tlan chian a Padan ramah khan. Kum 20 vel emaw a va thang tawh hnuah Lalpa Pathianin i thatute lei lei chin te ho awmna hmunah i khaw lamah chuan haw leh tawh rawh a ti a ni tih kan hmu a, chuti chuan i hnenah ka awm zel ang a ti a. A chhan chu an thlahtu Abrahama te, Isaka te hnena chhechham a pek a lo tiam ram chu Padan Aram ni lovin Kanaan ram kha a ni a. Amaherawhchu Kanaan ramah a pa A nu leh a pa an chhungkua awm mah sela, ral hlo avangin ramtiam a tlan chhuah san a ngai a. A pu te khua Laban lamah a tlan a, nupui fanau te va neiin kum 20 lai a va thang a. Nimahselangin chu hmun chu awmna tur ram a ni lo. Awmna tur an thlahtute chena Lalpa Pathian i a pek ram chu Padan Aram ni lovin, Kanaan ram zawk kha nih avangin Lalpa Pathianin haw leh tawh rawh a ti a nih chu mawle. Lalpa fakin awm rawh se. Awm lohna tur hmuna awm hi ringtu tan tih loh tur kan nih lohna tur hmuna awm hi a dik lo a ni. Abrahama thla te tana Lalpa in chhechham a pek a tiam ram chu Kanaan ram a ni a, hnute leh khawizu luanna ram chu chu Lalpa Pathianin chhechham a pek a tiam ram a ni tih vawiinah khan ka hnu lamah te pawh khan kan ngaithla tawh a. Chu ram chu Israel thla te ho pawhina an ram hlun tur atana Lalpan a tih kha ni tlat avangin Jakoba chu haw leh tawh rawh tih kha Lalpa thu a ni. Nimahselangin a pianna ram haw leh tur khan thil khirh tak tak a awm a. A u Esau ral hlau a tlan chhia a ni a, haw leh chu thil chak awm pawh a ni lo. A pa malsawmna a u dawn tur, a pa bum a lo dawn khalh tu bumtu a kha malsawm dawnna avanga tihhlum hlau a tlan chhe ta kha a ni a. Chuvang chuan an haw leh dawn chuan amah lo hmuaktu tur kha a thinlungah number one ah dah phawt a ngai lo thei lo. Chuvangin an haw leh tak meuh chuan a u Esauva kha mi zali nen amah hmuak turin an lo kal tian an hriat meuh phei chuan Jakob-a mang ang hle a ni. A nupui fanau te leh ran rual te leh chiahhlawh te chu a rawn bei anga thah sak anga thin ur kha lo thawk mai ang tih a hlau va. Chuvang chuan haw leh tur chuan amah lo hmuaktu tura u Esauva tih lawm a ngai si a. A lawmman tur thil tam tak mai a neih sum te, ran rual te pawh chu a u hnena lawmman turin a tir hmasa a. Amah pawh a tlawm khawp mai. Chapo thei ni tawh lo. In lama lo nghaktu, hawna rama lo nghaktu, lo hmuaktu kha tih lawm hmasak loh chuan haw mai ngam a ni lo. Chuvang chuan a tlawm ngawih ngawih mai. Tah chuan Zabawk lui an thleng ta a, lui ral a. Ranrual te nupui fanau te leh chiahhlawh te kai tir tawh hnuah mangang vawr tawp in Lalpa van Pathian a va Hmaluka hnena Lalpa Pathian a tlan bo laia Bethel Pathian in larna hmunah ngei khan Pathian nen an inbuan ta a. Chutah pawh a buaipui ber chu U Esau ral hlava tlan chhuak a nih si avang khan a haw lehna tur ramah khan him taka thlen lehkha duh avangin Pathian a mamawhna chu a zual hle a. Lalpa malsawmna a mamawh a ni tih a hria a. Pathian nen zawn khuain an inbuan a, min thlah tawh rawh a tih pawhin a thlah duh lo. A khel tih pelh sawl a awm thleng khan Lalpa Pathian malsawmna a dawn hma lo chuan Lalpa ka buan a. Chuvang chuan Pathian a buan avangin ani pawh chu khel ruh tih pelh sawl a chakna te pawh chu tih chhiar sakin lo awm ta. A chakna tih chhiar saka mihring chakna tih chhiar saka awm tawh hnuah khan Pathian leh mihring i buan a, i hneh ta ti a nih chu. Aw, kan mihrinna tlak chhiat vek a, mihring ram a theih tawh lo hnuah Pathian thil tih theihna keimahni a lo lang chhuak atang hian hnehna ropui kan chang thin a ni. Kan mihrinna chak zawk chung hian chuan hnehna kan chang thei lo. Pathian kan buan a kan hnehna chu kan mihrinna chhiat vek hnuah Chakna nei tawh lo a keimahni a thlarau lama chakna lo chhuah hnuah chauh hian a ni. Pathian hi kan hneh a, kan buan a, kan hneh thin ni. Chu nun chu Peniel hmunah khan a khaw lama a haw leh dawn khan i laichin te ho zingah i pian rama haw leh tawh rawh. Haw leh tur chuan Peniel hmuna chakna tih chhiat sak a ngai a, chapo thei tawh lovin a u pawh cho ngam tawh lova tlawmna nun kha tlawmna puan a sin tawh hnuah khan U nen an en tawh leh pawh khan i chhiah hlawh a inti reng tawh mai. A pa bum laia a thinlung leh awm dan leh a u na an tawk leh tur a u in lo hmu a, a nun te chu a inlet ling nasa tawh khawp mai. Chuvangin Joina pawh hian Zania pawh hian i pianna ramah haw leh tawh rawh. Kan pianna rama haw leh tur chuan kan mihrinna hi tihchhiat phawt a ngai a ni. Kan mihrinna hi a ral phawt a ngai a ni. Kan mihrinna ral hnuah kan hming ngei pawh bumtu a ni thin kha Pathian Lalfa Israel a nih kan ngai a ni. Chumi tel lo chuan kan pianna rama haw leh tlak kan ni tawh lo. He mihring hlui taksa bum thintu leh bawhchhe thintu a hi Peniel hmuna ti ral a ngai a, bumtu nuna kha Pathian Lalfa thlak phawt a ngai a ni. Chuti lo chuan khi ramah khian haw tlak kan ni lovang. Engtin nge kan Bible ah khan kan hmuh? Keini zawng van khua leh tui kan ni. Awmzia chu kan pianna chu van chunglam khi a ni a, khawvelah hian cheng mai la keini zawng kan khua leh tui nena kan citizenship chu helam khawvelah hian ni lovin khi lamah zawk khian a ni. Buaina chhum piah khi lamah van chhum rang piah lamah khian kan khaw hlun tur chu a awm a, chu chu kan khua leh tui nihna chu a ni. He kan khualzin ramah hian kan cham mai zawk a ni e. Kan chenna khawvel kan kan awm mek na hi chu kan khualzin a dam padan a ram mai chauh kha a ni e. Heta tang hian haw leh turin lo haw tawh rawh tin chung lamah min au mek ni hian kan hre thin. Kum in engemaw lai thla hnih khat kal ta ah khan zan khat chu ka muhil thei lo va, zan thla eng deuh mai lo ni a, khawvar dawnah ka va chhuak a, balcony ah kan chhuak a kan hawi ta a, Aizawl khawpui thla eng leh electric peun mai karah Chunglam kan thlir a, chunglam atang hian Lalpa hian lo haw tawh rawh min ti tep tawh ni hian ka hre tlat mai a. Hei ka pension a hnai ve tawh mahni awmna tur ka ti a, in chhe te ka sa ve a, ka puah ve a, mahni in ka tih kha. Ka haw san a ngai dawn tlat hian ka hre a, lo haw tawh rawh min ti mai min ti tep tawh ni hian ka hre a. Kan hawi kan hawi thin a khawvel hi chu aw kan kumhluna tur ni miah si lova. In leh lo kan ta ni a kan han ngaih ve te pawh chu kan la haw san dawn. Ka ngaihtuah leh ta ka zan kan hmu leh chiah chu rei tak ka thinlungah hian thu a kal vel ta a. Mahni leh lo kan tih te kan khua kan tih ve te pawh chu kum eng zan nge ka la khawsak leh ang aw tih ka ngaihtuah leh ta. Min thlahtu te an dam rei lo hlawm si a, an dam chen dam tur chuan kum tam ka mamawh tawh lo. Reilotea ka in nia ka hriat ve ngei pawh chu lo haw tawh reh tiin ka haw san leh mai dawn chu ni si a. He in hi ka in emaw ka tih te hi ka khualzinna ram mai leh ka cham hlen lohna tur ram a nih avangin khi lamah khian lo haw tawh rawh an tih huna kal mai tur ka ni tih kha ka thinlung chuan a ngaihtuah tluk tluk a. Ka haw san tur thil tam tak te chu kan thlir kual vel ta a. Aw khawvel hi chu la ral mek dawn si a, kan kum hluna tur ram a ni si lo. Chung lamah khian kan la chho mai dawn tih kha ka thinlung chuan a ngaihtuah ta a. Chuti lai chuan Bible ram mite leh khang mi hmasa te nunzia te ka ngaihtuah ta a. Abrahama ngei pawh chu a khaw lam a leichin te awmna lamah chuan an haw ta a. Nimahselangin Kha ram Abrahama te, Isaka te hnena chhechham a pek a tiam ramah khan awm mah sela, a fapa Josefa a unauten an hralh hnuah ṭampui lo tla a. Aigupta ramah roreltu lal tak a fapa Josefa thi tawh emaw tih kha a nih tawh hnuah khan Faraoh hnuaiah Aigupta ram roreltu lal ber a nih lai khan ṭam a lo tla ta a, ṭam tlan turin. A fapa Josefa hnenah an chuk ta. Nimahselangin Aigupta ram kha an tan an awmna tur ram a ni lo va, Tram tlan tur an kalna, Jakoba leh a thlahte ho an dam khawchhuahna tur atana Tram tlan tur an kalna ram Goshen ram ram tha a awm mah sela, chu chuan cham hlenna tur a ni lo. Chuvang chuan ram tiam a lut leh turin Lalpa in a ti tlat mai a. Chuvangin a pianna ram Kanaan ram kha Jakob-a thinlungah chuan a lian tlat reng a. Chuvang chuan a thi a lo hun dawn ta a. Chuvangin Jakob-a chuan a fate ho hnenah thurochhiah a nei ta a. A thi lo hnai dawn ta a. Chuvang chuan A fate ho chuan ko khawm ta a, Ka chipuite hnenah hruaiin ka awm dawn ta a, ka chipuite hnenah hruaiin ka awm dawn. Chuvang chuan Kanaan rama Mamre zawna Makpela loa puk a lo chawp a, Abraham-an a lei hmunah khan Kha thlan hlunah khan kan ka ruang te min phum ang cheu tiin a fa teu nenah chuan thuro chiah a chiah a. Thuro chiah a chiah zawh hnuah chuan a ke te chu khungah an hlang kai a. A thlatu te nenah hruaiin a awm ta tiin Genesis ziakah hian kan hmu a ni. A thlatu te nenah hruaiin a awm ta, thlarau a thlah ta. Nimahselangin Abraham a Jakob-a hian a fate hnenah thurochhiah a chiah chu, Kanaan ramah khan lo thi pawh ni se, khatah khan a ruangin hnutchhiah tur a ni lo tih hi a ni. A thlahtute, Abraham-a te, Isaka te, a nu te, a pa te ho awm tawhna ram, awmna ram, a ruang an phumna hmun, a nupui leh a ngei pawh phumna hmun, Makpela lova puk chawpa Abraham-a'n Sekel Zalia leiah khan ka ruangte pawh hi in phum tur a ni, a ti a nih chu mawle. An thih hnuah pawh an awmna tur te hi an thlang uluk asin. Chu chauh chu ni lo, a fapa Josefa ngei pawh kha Aigupta ramah khan Pharaoh hnuaia lal ber dawttu niin lalna leh thuneihna ropui tak te chang mah sela, Khawvela chhuahsan ni a lo thleng dawn ta a, a thih dawn tepah chuan a unaute hnenah chuan chhia chham tir ta a, Lal Pathianin a la rawn kan ngei ngei ang cheu nga. He ram ata hi khi ramah khian Kanaan ramah hian a rawn hruai chhuak dawn cheu a ni. An thlahtu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah chhechham a pek a tiam ramah khan Lalpa Pathian chuan a la rawn hruai chhuak ang cheu nga. Chuti hunah chuan ka ruh te hi khi ramah khian in phum tur a ni. Aigupta ramah hian in hutchhiat tur a ni lo, a ti a nih chu mawle, a ruh te kawng tu a tu a pe. Engvang nge heng Bible a mi ropui te hian an thlattu te hnena an thlattu te awmna ram, an pianna ramah ngei mai an ruh te, an ruang te kha dah an duh tlat. Heng rinna fak lo hlawh tawh tu Bible ram mi ropui te hian an ngaih pawimawh em em chu Lalpan an awmna ram tura rual sak an tana che chama pek tiam ram chu an ngai nep thei lova, chu chu an ngai sang ber, an ngai ropui ber a. Ram ropui Aigupta ram ropui leh lalna dinhmunah ding mah sela, chu chuan an lung a tileng zawng lova, thlattu te Chenna ram, an pianna ramah ngei chuan an kir leh hian duh a, an taksa, an dam laiin an kir hman ho nih pawhin an ruang ten ruh ro ngei te pawh chu chu ramah chuan in pum tur a ni, an ti tlat a nih chu mawle. A va pawimawh em. Engvang maw kan tih chuan thuthlung awmna ramah ngei khan an ruh te chu awm se tih hi an duh a ni. Thuthlung ramah kan pianna ramah kan kir lehna tur Tukin lamah khan thuthlungah te kan ngaithla a, thlarau thianghlim ah puan chawhnu ah kan ngaithla, rinawmna ti te pawh kan ngaithla. Engvangin nge Josefa rina fak lo hlawh tawh tu khan a ruh te kawng thu a thu a pek? A chhan chu Lalpa Pathian i a rawn kan hunah pawh Jakoba chuan Aigupta ram hi nawmna tur ram a nih loh avangin inthlahtu Abrahama te Isaka te hnena checham a pek a tiam ramah chuan a hruai lut dawn cheu. Chuvang chuan ka ruang hi he ramah hian hnutchhiat suh u. Lalpa Pathian hi a hruai chhuahna tur ramah chuan in dah tur a ni tih kha a ni. Kan buaipui tur ber ram chu khawvel ram ni loin leilam ram ni loin thawhlenna ram zawk hi kan buaipui tur a ni tihna a nih chu. Hei hi a pawimawh zawk chu a ni. Chuvangin Josefa pawhin a thih tawh hnuah Israel fate Lalpa Pathian rawn kan a, a hruai chhuah hunah chuan ani chu lo thi daih tawh dawn a. Josefa hre ngai lo lal dang an lo lal tawh ang a, chutih hunah chuan a thiante ho pawh chu zalah te a unaute ho te, a thate ho te pawh chu An sal ta a, an bawi nihna ramah an awm tawh dawn tih a hria. Nimahseng chuta ta chu Lalpan a la chhuak ang a, Aigupta ramah hming nei tham roreltu ropui tak nimahseng chutah chuan chu ramah chuan a ruh kha awm a rem ti lo, ram tiamah Kanaan ramah bawk khan a ruh te chu in la tur a ni. Engvangin maw Lalpa Pathian hi lo kal leh hunah a thuthlungah ngei khan a lo kal leh dawn si a, thuthlung awmna ramah a Pathian Lal Isua nen a intawh duh ve a ni chu mawle. Chuvangin thuthlung pawn lamah, thuthlung ram piah lamah hian an ruang te an ruhro te dah an phal lo a nih chu. Keini ho chu khawiah pawh lo thi mai mai mah ila kan pawi ti lo viau hlawm ang. Mahselangin Bible ram mi ropuite hian chuan Lalpa titlungawmna ram hian ngai pawimawh tlat. A chhan chu tun dam chhung chauh hian ngaihtuah lo a khawvel lo lawm leh tur zawk chuan thlir vang a ni. A chhan chu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te tan khan chhechhama pek a tian ram chu Kanaan ram a ni a, khawvel ram dang a pe lo. Chumi Abraham a thlah te ho, Israel hnam ho te ti mai tiang, khang ho te tan khan lei Kanaan kha ram tiam a ni a. Anni khan Titlung thar ringtu te hlim thlarong hian lo bawl a. Anni chu lei lam Kanaan tiam an ni a, keini erawh chu van Kanaan, lei Kanaan ni tawh loin van Kanaan khi kan tan a tiam chu a ni a. Chuvangin, lei Kanaan khua leh tui nihna keini chuan kan nei ve tawh lo a, kan khua leh tui nihna ram chu Apostol Paul an sawi ang khan, Khawvela chengin awm mai la keini zawng van khua leh tui kan ni. Van atanga min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista lo kaltu chu nghakhlel takin kan thlir a ti a. Chuvangin lei Kanaan ni loin van Kanaan hi keini chu kan pianna ram a ni e. Tui leh thlarau a piangte chung lam a piangte kan ni a. Tisa duh zawng a hrin pawh kan ni lo va, mipa duh zawng a hrin pawh kan ni lo va, Pathian hrin thlarau a hrin te kan ni hi. Chunglam fate kan ni a, min thlahtute awmna ram chu khi lam ram khi a ni zawk a ni. Min thlahtute awmna ram kan laichi Isua Krista awmna ramah khian kan la chho ve dawn a ni. Chuvangin i pianna rama haw leh rawh. Thuthlung ramah kan kir pawhin Rinawmna Thlarau Thianghlim a kan kir pawhin a bitum pui ber chu kan hawna tur tak tak chu khilam ram vek khi a ni e. Thuthlunga kan rinawmna te, thianghlimna kawnga kan rinawm a kan intih thianghlimna te, thuthlung rama kan rinawmna te, Thlarau Thianghlima kan nunna zawng zawng pawh hian a bitum chu chunglam ram vek khi a ni a. Chuta lut tlak tur chuan Zanin ah hian in buatsaih ang u khai. Kan pian ram a haw leh turin, haw leh tlak turin in buatsaih ang u khai. Jakob-a chuan a pian ram a haw leh turin ti hmasak tur a nei a, amah lo hmuak tu tur Esau-a tih lawm phawt a ngai a. Chumi ti lawm tur chuan a theihna zawng zawngin tih lawmna tur kha ngaihtuah ran rual a pe a, thil chitin reng a pe a, a u hnenah thinlung tih lawm a tum a ni. A chhan chu a pian ram a haw leh hun a lo hmuaktu tur chu a u Esau-a kha nih tlat vang a ni. Keini erawh chu kan pian rama kan haw lehna turah hian Esau-a'n min lo hmuak dawn lo va, min lo hmuaktu tur chu Lal Isua Krista, van Lal Thutthlenga kan thutthehna tur atana Kalvaria thia thingan che dawng an khen beh. La lukhum kan khum theihna tur atana hling lukhum khumtu ngei khan min lo hmuak dawn a ni. Chuvangin min lo hmuaktu tur Lal Isua Krista tilawm turin zaninah hian in buatsaih u khai. I pianna rama haw leh rawh. Kan pianna rama kan haw dawn chuan. Min lo hmuak tu tur kan ti lawm phal lo chuan kan pian ramah hian lawmin kan lut lovang tih hlauhawm tak a ni. Van khua leh tui kan ni a, chung lama lut turin kan pian rama lut tur hian inbuatsaihna tur chi hrang tam tak kan nei awm e. Kan pian rama haw leh tur hian haw leh pui ngam lo eng ang nun te hi nge kan neih? Kan pian rama haw leh turin inbuatsaih ang u khai. Kan pianna tu kan pianna ram kan luhna tur van khawpui chu khawpui thianghlim sualna leh bawlhhlawm tawh lohna hmun mi thianghlim te khawpui a lut tur kan ni. Chuvang chuan chu khawpui a lut tur kan ni avang chuan kan pianna rama lut tlak turin inbuatsaih ang u khai. Mi thianghlim kal tawh te ho khan Lalpa Pathian khi rama an luhna tur atanah khian an inti thianghlim a. An Pathian Jehova tan an rinawm a, khawi hmunah pawh awm mah sela, an Pathian Jehova tan an nun an hlan a. Misaka te, Sadraka te thian zaho, Sadraka te, Mesaka te, Abednego te ho te pawh kha saltang mai ni mah selangin kal daifinna leh thiamna an zir mek lai khan An Pathian Jehova tan an rinawm tlat mai. Nebuchadnezzar-an milim ropui tak a din a. Chibai buk lo apiang te chu rawhtuina mei a let sarih a tih satah paih tur a nih lai khan Lal thinurna leh lal ṭihpaiawmna te chuan a ti zam ve pha tawh lo va. An Pathian Jehova tan an rinawm tlat a. Thil dang an ngaihtuah lo. An nunah khan lal ber an neih leh an nuna rinawmna, an Pathian Jehova tan an rinawmna an neih tlat avang khan lal hlauhawmna leh meipui sa rawhtuina mei a let sarih a an tih sat ṭihbaiawmna leh hlauhawmna khan a ti zam pha lo. Chuvangin Lal Nebuchadnezzar-a hnenah pawh a milem chu chibai an buk dawn lo. An Pathian Jehovah hmaah bak chuan an ṭhingṭhi ngai lo, an kun ve ngai lo. Pathian dang rawng an bawl ve ngai lo va, chu Pathian Jehovah tan chuan an rinawm tlat a. Chuvangin meipui a rawhtuin meipui a let sarih a tih satah khan paih luh ni dawn mah sela, kan Pathian Jehovah chuan min chhan i kut ata hi min chhan dam thei tih kan hria. Min chhan him dawn lo mah selangin I milim hi chu chibai kan buk dawn chuang lo an ti nih chu an va rinawm tak em tiro. Keini ho hi chu thlem te pawh hi thlem vak hi kan ngai lo kan phat zung zung mai zel ni te pawh hian a lang. A chhan chu rawtuina mei a let sarih an tih sat lai pawh khan heng Hebrai sal tang te hian An Pathian Jehovah laka an rinawmna chu engmah khawvel thil hian a ti dal chuang lo reng reng a. Rawtuina mei a let sarih an tihsat tawh hnuah pawh Pathian thil tih theihna lo lang tur khan nghak. Lalpa'n Pathian chuan chhandam dawn lo mahsela, chhanhim dawn lo mahsela, rawtuina mei a thlak mai kha an taksa chu sawr kang chhe vek dawn mahsela a inhuam a, an Pathian Jehovah tan an rinawm tlat a ni chu mawle. A va ropui em ti rawh u. Rawtuina mei a let sarih an tih sata an paih lut ta a. Phuar hlawmin mi pathum an paih lut. Rawtuina mei an paih lut a. An Pathian Jehovah tan a rinawm tlat avang khan tan a rinawm a mi fel te tanah chuan Lalpa kan Pathian hi a lo rinawm tlat a. Chuvangin chung mi pathum Hebrai chaltang Pathian tan a rinawm te an han paih luh khan rawtuina meipui chhungah chuan an kal kual an kal kual ta a. Mi pali lai mai kha Nebuchadnezzar-a chuan a zuk hmu tlat mai. Aigupta saltang an paih luh te kha mi pathum an ni lawm ni ti. Ni e an ti mahse pali an an kal kual an kal kual kha hmu tlat mai. A palina phei kha chu Pathian te fa ni awm tak hmel khan a zung hmu tlat mai. Pastor kel hnu nan a ti lam. Rawhtuina mei a han paih luh a, pathum an paih lut a, palian la an kal kual te si a. Khatiang an kal kual vel kha an lam a niang a ti Pu Kel hnuna chuan. Rawhtuina mei khan anmahni engmah a ti thei tawh lo, an phuarna te chu a kang chan vek. An kal kual a, an lam kual a nih ka ring. A fel na zar a nun nuam a ka thla van ram a leng tur chu ka fak ning thei lovang an ti a niin ka ria ti. Pu Kel hnuna khan a dik mai thei. Keini pawh kan lam kual chuan kan lam chuan te kan kal kual kha. Ani Hebrai sal tang an PYD pathum ho an Pathian Jehovah tan a rinawm rawhtuina mei an paih lut thleng pawh a Jehovah phat duh lo zahpui miah lo pawh ni lo a zahpui lo mai ni lova phat duh lo meipui a paih luh thak khawp a an Pathian Jehovah tan a rinawm ten meipui chhunga an luh meuh chuan A felna zar a nun nuam a ka thla van ram a leng tur chu ka fang ning thei lo ang tiin an lam kual pawh a ni ve mai thei a ni. Chung hla te phei chuan nei kher lo mai thei a. Mahse langin nangni Pathian bawi te u lo chhuah ruat te han an koh chhuah chuan engtin nge Nebuchadnezzar a thinlungah khan thil awm? Hang Israel te Pathian, Hebrai te Pathian kha Pathian dik a nih zia a hre mai a nih kha mawle. Chuvang chuan mi Pathian tan an rinawm a, a tan an nun an hlan ngam phawt chuan hnehna ropui Lalpan a chang zel thin a ni. Mi thinlungah Lalpa Pathianin hnehna a chang thin. Chuvang chuan thalai te u, kan Pathian Jehovah mi hring a lo chang Lal Isua Krista tan hian thih thlengin i rinawm ve ang u khai. A tan a rinawm te hnenah hian kan Pathian Jehovah hi a rinawm thin. Khang mi thianghlim kal hmasa te kha an Pathian tan hian an rinawm hlawm khawp mai. Zawlnei Daniel a ngei pawh kha Nasa taka phiarin awm mah sela, Lalpa Pathian a hnenah a awm tlat reng a. Laldarian hnenah a lal laiin hmelma ten hek mah sela, ni 30 chhung lalber hnenah Daria hnenah lo chuan tu hnenah mah dilna hlan lo tur an tih lai khan ani chuan a Pathian hnenah Jerusalem lam hawiin tukverh hawng ani tin a tawngtai hun pangngai te a tawngtai thin. Sakei bang nei pu ka paih thleng khan Lalpa tan a rinawm a. Sakei bang nei kha te chi zi sakin Pathian na thaw ropui lo lang. Daniela Pathian hi Pathian dik tak a ni Lalderia pawn a tih phah nih chu mawle. Chuvangin Pathian mite rinawmna vang hian khawvelah hian ringlo mite hnenah Lalpan hnena chang thin a nih chu. Chuvang chuan thalai te u kan Pathian tan i rinawm ve teng u khai. Tin kan inbuatsaihna tura kan pianna rama haw leh tur hian inbuatsaihna tur tam tak ka nei ka hria ti hian ka sawi liam puat puat mai nga tha awm e. Thil tam tak inbuatsaihna tur tunlai khawvelah hian kan nei. Thil hlui leh khang thil tam tak ka sawi dawn in sawi tur tam tak a awm ang a. Thuthlung thar bu a Apostol Paul an an rawngbawl pui an hiang hnung zuitute zing ami Rom lungin a tan lai tanpui a ngaih ber lai kalsan tu Dema chuan a rawngbawlna palhsan a khawvel lama kalsan chhan chu tunlai khawvel hi ngaina ta vangin a ti tlat mai. Thalai te u zanin ah hian Kan rawngbawl hna min tlawmsan tirtu thutlung thar hunah Dema tlukna ram hi tunlai khawvela thalai tam tak te tlukna ram a ni tlat mai. Dema chuan tunlai khawvel hi ngainat avangin mi kalsan ta. Thessaloniki ka khua kal ta si a ti. Aw tunlai khawvel ngainatna leh tunlai khawvel hmangaihna hian Krista hmel hmu tlak lo tur hian kan pen a ram a haw leh tlak lo tur khawp hian min tibuai ang tih ka va hlau em. Thil tam tak kan ngaithla a, nimin lamah te nizan hmasa lamah te a tan tir atang khan thil tam tak kan ngaithla. Kan pianna ram a haw leh tlak lo tur khawp hian inthlahrunga kan pianna ram a haw leh ngam lo tur hian min tibuai ang tih ka va hlau em. Lai khawvel a ngainat avangin mi kalsan ta ti mai. Tunlai khawvel ngainatna hian thalai tam tak chu chim pil mek. Min hip tu a tam ropui mai sia. Kan min hmu leh kan beng a kan hriat thil tam tak te hian sualah min hruai lut la siam tun a tiang kan. Tun hunah pawh hian lai rual tam tak khawvel an tlu mek a. Heti lai hian chan chhuak turin in buatsaih hu kai. An pianna ram a haw tlak turin. Lalpa mite i inbuatsaih thar ang u khai. Dema ang mai khan thenkhat chuan tunlai khawvel ngainatna avangin khawvel lama an kal thin. Miten khawvel hi an ngainata an hmangaih chuan khawvel lama tlan mahse chutah chuan lawmna an hmu lo. Lai tam takin khawvel ka chen an ti a. Khawvel nawmchenna lama an kal thin a. Nimahseng chutah chuan nawmna an hmu chuang lo. Khawvel ram tam tak ram changkangah mite khawsakna sang khawp mai. Ka zinna hnuhnung ber Australia rama ka zin an khawpuiah chawlhkar hnih lai ka cham a, nikhat chu dawrah shopping mall lian takah Pastor Jonathan an min hruai a, Naupang sang lo kal teh lo kal teh hei in nu tan hei thil hawn tur i present tur hei hi Hawn sak rawh in nu a ti a, mi han kawh hmuh a, zungbun pakhat hi in nu tan hei lei sak rawh a man zat kha Australian dollar nuaih nga, India pawisa nuaih 250 man kha lo ni a, fiamthu khan hei in nu tan i la i hawn sak tur a ti a, cheng nuaih 250 man te kha an nupui te tan an lo in hawn sak thin a ni maithei mi chuan compensate Nuaih za vel kan lak pawn ropui kan ti a nia. Min an nupui te zungbun man tura an hawn sakna man zat pawh daih lo tiin a ni chu. Nuaih 250 man te nia zungbun te kha maw. Khawvel hausakna leh nawmna te a chen vek chuan an chen pa khawp mai. Keinin kan chen kan tih ve te hi chu han chen a tur tak tak a awm ve lo. An khawsakna ram te hi an ngaihtuah ta ila. Khawvel ram hausa leh changkangah mite khawsak dan te ka thlir a. Global Council Executive kan nei lai nikhat chu Dubai-ah hotel man to deuh mai Men Men Island an tih thiar kar an englo mi khu i va tlawh ve teng kan tia kan va kal a, a zan riahna man kan han zawt a, mi khualzin an thleng tup Tupa lut leh chhuak an tam em em a, engzah man nge thlen man kan va vote ve dek dek a, a man tlawm ber room man tlawm ber kha zan khat riah man kha India pawisa in nuai khat leh sing khat an lo ti a, ani leh a man chi dang dang tih kan zawt a, US dollar sing hnih leh sanga chutia ka zin thlak lai chuan sani 13 kha nia cheng nuai 14 leh singa Khang man te pawh kha awm an ti zan khat riah man a. E a va to ve ka ti a. Sri Lanka kan missionary Prince Mathai an a to chan te chu engkim a awm ani mai a ti. Engkim awm pawh ani selangin nuai 14 leh ti vel han sen ringawt zan khat va mut mana a ho e mai ka ti a. Khang kha mi ten an nawm chen a khawvel an nawm chen a ram chu ni chu mawle. Zan khat an mi min an nuai som tel tel. An zan khat riah man hotel zan khat riah man te pawh an hmang a. Chuti lai chuan keini ve chu kan khawsak na te hi ti mai hi ania. Khawvel ka chen kan tih ve te hi chu awmzia tak tak hi nei chuang lo. Ti ti ve duh tur a ni lo. Van khawpui min buansaih sak a, lungman tam chu tin reng a chei mawi van khawpui Lalpa ka Pathianin kan tan an buansaih tlat mai te hi kan va van nei em. Khawvel khawvel ti ve tur chi hi kan ni lo ke ni ang ho che hi chu. Khawpui lungman chan tam chu tin reng a chei mawi khawpui thianghlim chu chu Lalpa kan Pathianin min siam sak lo haw tawh rawh tihna tur kuai chu ni a. Chuvang chuan chu lam chu i thlir reng ang u khai. Khawvel lam hmaina leh khawvel nun chen tum tute hian khawvel ka chen ti thin mahsela khawvel chen tuin awm em kan thalai te ho hi kei ka chen ve a a chen ngaihna pawi ka hre ve lo a kan awm dan hian a zir ve lo bawk a a naupan te atanga te ti chho hi kan nih avangin a han chen dawn pawh nila a chen leh ngaihna pawi ka hre chuang lo a Mizoramah te chuan han ti ve dawn teh mai la. Ka chen ti ho hi khawvel an chen tak tak ngai lo. Khawvel in a chen lek let zek zel. An ra thei mai. Tuarna hlir zawk a ni. Chuvangin khawvel hi ngainat tlak a ni lova chuvangin Khawvel hi hmangaih suh u, a chhunga thil awmte pawh hi hmangaih suh u. Miin khawvel hi hmangaih chuan Pa hmangaihna amah chuan a awm lo a ti. Johana chuan, Khawvel hi hmangaih tlak a ni lo va, chuvan chuan miin Pathian an hmangaih tak tak chuan khawvel an hmangaih thei lo. Khawvel hmangaihtute chuan khawvelah hian nawmchen an tum a, khawvela inchhek muk an tum a, khawvel ngainatna hian sual tinreng a tih tir a. Chuvang chuan tunlai khawvelah pawh vawiin lamah te, nimin lamah te pawh kan ngaihthlak tak ang khan pawisak neih lohna, hleprukna, corruption te, Ennawm chet a chi hra lo, mi pan hmeichhia na sual te, thil chi hrang hrang mahni chan ai, midang chan ai lo lak sak duhna te, mi rethei hne chhiana te, khatiang ti duhna thinlung a lo chuan a kha khawvel thil rualawhna leh khawvel ropuina lem duhna avang hian chumi kawngah chuan miten tlan thin a, chutah chuan Nun hlimna leh tui hal rehna an nei lo. Kan ram hruaitu lu pakhat chuan tum khat chu a bangla ka len laiin Purinsang kei chu hausak hi ka tum peih lo a ti a. A hausa hle tura ka ngaih lai khan hausak tum te chuan buai thin e mai kei chu hausak hi ka tum peih lo a ti a. A in pakhat tal te hi chu min han pe se chu hausa kei chuan ka inti awm sia ka ti rilru a. Hausak tum te chuan buai thin a ti, a ti khawp ang, an buai thin a ni. Mahse langin khawvel hausak nei chu bumna vek a ni. Eng tihna mah ni lo, kan kalsan tur vek kha a ni a. Khawvel hausakna leh nawmna te hi chu Bumna mai mai, hlimna leh lawmna tak tak a awm lo. Lehkha ziaktu pakhatin Tuihala thi tam ber chu tuifinriat a khual zin mite hi an ni a ti. Tuifinriat chungah lawngin an zin a, lawngah an han kal a. Tah chuan tuifinriat zau takah tui chunga an zin a, an tui a lo hal a. Tuifinriat tui an han in a lo al si a, chu chuan tui hal a ti reh lo va. An tui hal a ti zual, an in leh thin, an tui hal zual tulh tulh a. Tuifinriat a zin thin mi tam ber chu chutiang an an tui an chuan tui hal rehna pek si lo vangin tui hal a ti zual a, tui halin an ti thin a ni a ti. Aw kan chenna khawvel tuifinriat zau a kan chen lai hian Tui hal rehna turin khawvela kan tlan a nih phawt chuan tui hal rehna kan hmu lo vang. Tui halin kan ti dawn a ni. Tui maw tui hal rehna hmu si lo hian tui halin kan thi mai dawn. Kan chena khawvel hi khawvel tuifinriat zauva kan cheng a. Chuvangin khawvelah hian tui hal rehna a awm lo. Aw Lalpa, khawvelah tuikhur chawi turin ka tlan a, mahse tui ka inthei lo tihna tur a lo ni. Krista chauh lo chu min ti lawm an awm lo, hmangaihna lawmna kum khuama chauha ka hmu. Aw Krista atang lo chuan tui hal rehna khawvelah hian kan hmu lovang. Kan tui hal rehna awmna tak tak chu Krista hnenah chauh a ni e. Chuvangin zaninah pawh hian khawvel tifinriat zauha kan chen lai hian Keini chu chunglam mi kan ni tih hre reng ang u khai. Khi lama lo haw tur hian kan hma lawkah hian a mi thianghlim te lam turin kan Lalpa Isua Krista hi a lo kal mai dawn. Engtin nge hmangaihzawn a tih kha? Khawvel hi hmangaih suh u, a chhungte a chhunga thil awm te pawh hi hmangaih suh u. Engvangin maw? Khawvel hi a changna chu chawpin a boral mek a ni, a ti. Boral leh mai tur hmangaih hi awmze nei lo a ni a, Pathian duhzawng titute erawh chuan an awm reng ang, an nung reng ang a ti. Chuvangin khawvel hmangaihtute chuan an hmangaih khawvel leh a chakna chu chawp a boral mekah hian an boral dawn a ni. Chuvangin reiloteah Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista, min hmangaihna avanga kan tan a nun hlantu ngei kha van chhum chungah khian lo kalin a mi thianghlim te lo turin lo kal mai dawn. Chute hunah chuan a mi thianghlim mite duh lo khan boruak khan an hmuak anga la siamtuin a tiang khan Lo kal thuai rawh kan lawm hleng lo kal ra ti a, lo haw tawh rawh ka fa lo haw tawh rawh tih hunah lawm chunga mah hmuak thei turin khawvel bawlhhlawh kai lovin in siam ang u khai. Apostol Petera chuan duh tak te u mikhual leh khualzin mai ania vangin thlarau do thin tu tisa chana chu bansan turin ka ngen a che u a ti. Kan chena khawvelah hian mikhual leh khualzin mai kan ni. Building ropui tak nei te pawh khualzin an ni a, mi hausa leh sum leh pai tam tak nei te, Hmeltha leh pian nalh te, lal ropui leh thil ti thei te, eng mi pawh ni rawh seng, khawvelah hian kum hlun tur pakhat mah an awm lo ve. Mikhual leh khual zin mai kan ni a, kan khual zin ramah hian khual zin nunin nung thiam teng u khai, nun dan tawk i thiam teng u khai, haw leh kan nih haw leh tur kan ni hi hre ang u khai. I pian rama haw leh tawh rawh. Ai zanin ah hian kan pian rama kan haw ni a tleng tep tawh e. Van chhum chung atang khian Lalpa kan Pathian chuan a mi thianghlim te lawr turin he khawvelah hian lo kal tep tawh a. Chutih hunah chuan vantirhkoh chungnung beraw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin Pathian ropui tak mai min chhandam tu hi a lo kal ang a. Chu hun ropui tak lo thleng tur chu mi thianghlim kal hmasa tawh zawng zawng te pawh khan an thlir ram a nih avangin Apostol Paulan chu Isua Krista mi thianghlim te lawr tur a lo kal tur chu Kohhran hote beiseina ber la innghahfakna a nih avangin beiseina lawmawm kan than a, kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista inlarna tiin a sawi a. Chuvangin Lal Isua Krista a mi thianghlim te lawr tura lo kal tur hi ringtute tana beiseina lawmawm ber chu a ni a. Khawvel hriamna te tuar tawh lo turin kan buaina leh harsana zawng zawng te min hlih kian zak a. Van ropuina chang turin Lal Isua Krista mi thianghlim te lawr turin ro kal tep. Chumi hun ropui tak lo thleng tur atana chuan in buatsaih ho khai. Kan chena khawvel hi chu chana chawpin a boral vek dawn. Aw khawvel hi ral ang. Reilo ten a ral ang. Chhandamtu avanga lei ram kan pel tawh ang. Krista hmangaihtu ten lal ropuiin an chang ang. Hmangaihna fawn vel lawm ru Hallelujah hla siam tuna tih takin kan chang dawn a ni. Chu hun ropui tak lo thleng tur atana chuan thalai ho zawng zawng te i inbuatsaih ho khai. Lalpan in zavain malsawm cheu rawh se. Ole kan hun chairman ku tam rawh se. Lawm e.